mi pakhat hian ni tin nula athilum thina a hmeichhe tha te ti sa tang chuan an thau chu sor chhuakin belian pui maya hian ada khom thina chuta tang chuan meisa tak mangin anula tha te thawa tang chuan tlangwala chuan rimtui a siam chhuak ta thina ni ami tha te thawa tang chuan rimtui rim chi sang sang som pani a siam chhuak theya ni rei lo te hnuwa chuan anula tha te ruang chu luya chuan an ron lang chhuaka chuti mek la in nula then khat ruk pau an lo ni le zel bok lalber chuan ami te chu anin chunga ngei chuan akal nan tir veka tuma chu chwa phalsak an ni lo ani ma se chu chuan kan twal that tu pa thil tum chu a chhul tir chuang hau lova nula te an bo thina wang chuan lel pa po chuan a fanu chu a him jok nan a thon bo tari a lelama chuan twal that tu tlangwal khan theina danglam tak mai nein ami hmu te chu an rim a she thei nga zela mel hla tak tak ami te rim thleng chuan a she thei thina chu wang tak chuan mun hla tak pana fe chhuak mek lal fanu rim danglam tak mai chu she thein an kalna lampan chuan azuya khwa chu a chwa san ve nga lani lalpa chuan thil diklawa omti chu a she thiam thwaya a fanu ngei mei chu twal that tu tlangwala ka chuan alo chan fel le der to lal fanu atanga siam chwa chu tlangwala chuan rim tu yati in angai na bik le a ma seram noya chuan lal sipai te chuan twal that tu tlangwala churon nang fu in an manzui tanghala chui chian na an kalpui mek lain tlangwala in noya chuan ui pakhat hian le hi alo hai chiam maya nula somni te kor hak nu chu an mu chhuak ani lalpa chuan twal that tu tlangwala chu bazar lun lai tak maya chuan alu tan turin thupe ka chwa ta a mi te chuan hmu nom ti in an lo thlir thupa chuti lai tak chuan tlangwala chuan lalfat nu atanga rimtui siam chhuak kha aruk chuan ala chhuaka